Bang tawh mai ila thlak tawh khawp mai a hmarawh chu lo din ve tak lo tel ve takah chuan sawi tur ka nei em em pawh ka hre lo hmarawh chu han eng nge bang chhia te kala Machhuani te nen Sanghnih 17 July thla a kan han thawh chhuah atang khan Ni, Machhuani hi Lalpan ka hmahruai tur hian a dah a ka tia, sawi tur pawi ka ngaihtuah ngai lo a, marawh chu eng eng emaw hi an sawi a, ama awm an puan chhuah chiah hian keimah hian sawi tur hi lo thleng ṭawk ṭawk ṭhin a, chutiang deuh chu ka nia, a din hmasak loh chuan ka ding thiam lo hrim kan in Pathianin min zawmna hi a ropui ka tia, ih chu chu vawiin niah pawh hianin tih rik ve tur chu ka neih ka ring tichuan. Bible hi eng eng nge ka chhiar ang ka hre lo a, sawi tur kha a awm tuk tuk a, sawi tur ka nei lo ka tih hian sawi tur ka ngah lutuk a, sawi tur ber ka hre lo tihna a ni mah zawkin ka hria, ka sawi thiam lo a, thil tam tak tunah pawh Mabiakan thun sawi tang te, Putlangan thun sawi tang te khan thil ka sawi loh la tam zia hi ka ngaihtuah zawk a ni i ti mai ang, he thangte pawha sawi loh hun tawh mawni le ka tia. Pu Tlanga rawn din lai phei kha chuan tiang khan keimah hian rawn phawrh tu rawn phawrh hi a awm thin a ni. Ih marawh chu mahni tawn loh leh keimahnia lo indin zel lo hi chu ka sawi thiam lo khawp mai Pathian thu hi chuvang chuan ih bul kan tanna pawh Bible chang hei Rom bung 11 Chang 25 hi kan chhiar lawk ang a, Unaute u he thuruk hi in hriat loh ka duh si lo. Chuti lo chuan in intifing ang, Zentel te famkimna a lo thlen hma chuan Israel mi thenkhat te chungah chawlawlna a lo thleng rih a ni tih hi. Chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih hi. He Bible chang hi Kohhran ramah an sawi chuan Zentel te ni kin tur chu khitah mi thianghlim lawr a, I Kohhran ho kal daih, chutah Israel khu lam hawi tih hi Zentel te nikin hi sawi ve nasa em em thin ta, Israel lam a hawi leh dawn a ni tih te an sawi nasa thin ta, chu chu eng nge ni hun han thlir hi chuan van lam a kal daih hi sermon a kha sermon a kha tan tawh viau ang ka hria, a lo ni lo deuh nge ni van lam tlan chhoh. Hip chhoh daih ang kha Kohhran pawn an sawi tha ngam vak tawh lo niin ka hria. Chuan ka thinlung a lo awm leh chu Mosia chanchin a ni ta a ni. Mosia chanchinah ka luh theih chuan Pathianin min tanpui theih chuan ka luh theih ka ring a. Umm ram thu ka au vak vak a, amaherawh chu vawiin chu keimah a rawn rawn awm awn awn ho a hi ringtu nun te leh khatiang ang. I heta kan lo hmaih te pawh kha rawn tha la ngai niin ka hria, chu chu kan rawn sawi tel dawn ni. Tawngtaina kan nei lawk ang e. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Ka Pa lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi i siam a ni a. Rawngbawlna he ramah hian pulpit tlangah te then te chu ministry ten a then te chu mahni in mi in ah kal lawr in rawngbawlna te mi tam tak ten thahnem ngai takin i rawng an bawl thin a ni. Keini pawh Lalpa rawngbawlna min chhawp suah sak ve thin hi a lawm kan ti a, a ngaithlatu mi pahnih khat tal an awm pawn sawi nuam kan ti thin a ni. Vawiin nia Heti zat mai i thute min ngaihthlak sak tura, kan ka hmanga i thusawi te min ngaihthlak sak tura rawn kal khawm teh avang hian i hnenah lawm thu ka hrilh che a. Lalpa la ngaithla leh tur te hnenah pawh nungin nangin i thlarau thianghlim min hriak min thih sak ang che. Vawiinah hian he taksa, he ngaihtuahna, he kut engkim mai hi Lalpa i ropui nan chauh hmang la, i thute a nihna anga sawi thei turin nangin min tanpui leh ang che. Ropuina leh chawimawina zawng zawng nangin chang la. Chu chui fapa kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil a che. Amen. A hmasa a kan inkhawm khan tawngtai hla lo tlan te khati ang kha engtin nge kan tih ang keimah hian chawp leh chilh hian hemi thut hmunah hian a lo tlan thin a ni. Enge kan sawi ang tih pawh ka ngaihtuah lo a ni. Chuanin kan sawi duh chu vawiin ah hian mipui Lal Isua Krista'n mipui te hnena thu a sawi thin khan mipui te kha engtin nge tih kha vengtu nei lo beram vengtu nei lo ang hmel a khawngaih em em a tia chung mipui te rilṭamna phuhru tur chuan a ding chhuak a an hnenah thu a thlen thin a ni. Amaherawh chu chutiang ni si khan tehkhin thu hi hmang. Han chhiar leh mah ula Mathai ka rawn chhiar khan tehkhin thu hlir hian a sawi a. Thlarau a hriat tur ni si, an han hrethiam lo dawn ropui lutuk si te kha ka chhui thin a ni. Kan Pathian Lal Isua Krista hi mak tihna hian ka khat thin a ni. Engati nge khatih hun laia i mipui sang nga maw khatiang pungkhawm te kha an mamawh pet pek tum si? Engati nge tehkhin thu hlira a sawi tih kha a ni mak ka ti ni. A zirtirte a hnehnai te meuh pawh khan an haw hnuah mipui awm tawh lohna Lalpa buh chi theh khin tunah chuan buh chi theh khin tute chu kan hre hlei hlui tawh a chhan chu zirtirte hnena a hrilhfiahna chawp a ziah a nih vangin Bible ah hian mahse a ngaithlatute kha ni ka khawngaih ni. Khatih hun lai khan Bible kan tih hi Malakia vel chen chiah hi a la awm zui leh nghal a, engtin chuan ngaithla ang maw ka ti a ni. Engtin nge an ngaihthlak ang aw? Eng nge maw an man ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Chutiang chu amaherawh chu hun thu a ni ta daih mai ni. Lal Isua Krista'n tehkhin thua a thusawi te kha khatih hun laia tuna grape chungchang thu ang chi ah te pawh khan khatih hun laia mipui te mamawh kha a ni miah lo. A va han ropui tak em ka ti. Vawiin ni keimahni tan hian khatih hun laia mipui hnenah sawi ni chu kan van inhlut hle ka ti. Kan hrethiam em aw? Khatih hun lai mite tana tangkai lo hlir hi Lal Isua tawngkam hi nia, a chhan chu ka chhiar chhuak a, ka zir chhuak tawh a ni. I ti mak hi ka tia, a ti mak ve hi ka tia Lal Isua pawh kha. Mahse khawvel lo la awm tur han ti ta ila. Lal Isua Krista chhandamna thu chanchin tha kan dawn hi thlarau chhandamna thi tur, vanram kaina tur chauh atan hmang ila chu kan hmang tlem ngawt a. Lal Isua Krista chhandamna ina a chhandam zawh dan hi chu chatuan tlang tawp reng a khum a ni. Va hmang tangkai ang u, kan ti a. Chu zawka chu ni khatih hun lai khan a sawi daih a ni. Chumi lo kal tura chu tehkhin thu in a va hrilh a va hrilh thin a ni. Amaherawh chu ngatinge tehkhin thu a a sawi thin tih laiah kha ka rilru zawt rawn awm leh chu a ni. Chuan Machhuani khan ah tunge kha i sawi kha ni che Lalruanga chanchin a rawn sawi a, khatiang khan ka la ngaithla ngai lo reng reng a chanchin hi chu ka hre ve tho nia. A ropui kha ka ti lutuk a, min deng a ropui kha ka tia, a fiah ka tia. Khatah kha chuan thil awm chu Lal Isua'n ka biram ten ka aw an hria ang tih a innghat daih. Pathian aw hre thei te tan lo chuan Machhuani Lalruanga chanchin kha hriatthiam kha a har lutuk a, thiannu Mapuiin a sawi lai khan a awmzia ka hre lo reng reng tih. A ni meuh pawn a hriat loh chuan awi awi hre lo an tam awm mang e ka ti mahse inah hnathawk pahin ka ngaithla awi vawi leh khat a an fiah tak tak mai a tia a thlarau hi muang ve hrim hrim ang ani a fiah em e tia khati tluk khan a rual khan keimah chuan a fiah thung a ni ropui hi ka tia chutah chuan heti hian a ti zauh zauh leh nghal a tikhan inhrefiah thiam meng te a sawi fiah duh miah lo. Khatah tak khan a ni tawngtaina keimah lo chhuak ta. Khatah tak khan a ni hmannia Pathian ina Bible eng nge a ni Ruthi leh Naomi hmanga kha thu kha ka sawi tur a ni tih ka hriat chhuah takna chu. A chhan chu tunah pawh hian kan tia hei engmah sawi tur ka nei lo ka tia a anni pawn an nei lo a hunah Lalpana pe meng chu min ti zel a hei min din lui tir a nia. Sawi tur nei sa lo kha chu buai thlak mahse ma biak kha a ngah ropui bawk sia ka nui kha ti zan khatiang chuan chumi a chu kan sawi tum chu Lal Isua hun lai kha ka rawn teh lut dawn a ni khati hun lai kha engati nge teh khin thu sawi a chhan chu thil tam tak kha vawiin nia ringtu nun ah ringtu nun vawiin nia hun hnuhnung taka vawiin ni mi tur atan hian thusawina mihring a mamawh sia. Juda ho rual an mamawh ni miah lo kha tehkhin thuin a la va la hlui leh nghal a, ehe min van duhsak bik tih loh theih loh kha a ni tawp mai ni maw? An hriat thiam loh tur han hrilh chu a ngei awm awm maw? Mahse chutiang chu a rawn inher let leh mek a ni tih kha khawvelah hian keimah khan a lo lut tan ta a ni. Ehe ka ti a, keimah khan ehe kha ka thinlung kha a ti zel mai ni. A chhan chu thil hi kan sawi rawt rawt a, flag kan ti, India kan ti, Emaw Modi kan ti, Amit Shah kan ti, kan sawi rawk rawk a, chute thil lo awm Lalpan min hmuh chhuah tir tak a chu he kan ramah hian Mizo hlang kan awm lo a ni tih hi ni. Chakma te an lo lut a, ram dang atangin independent hma chuan tlem te chauh kha hei India kan luh hma chuan mi tlem te chauh a ni. Mahse anni chuan in hring pung a, an tam tel tel a, a rukin an lo rut reng bawk a. Chuan tuikuk awmsa an awm a, an chanchin chu ka sawi tawh kha hei chu Pathianin leilungin a ken tir a ni. Leilung a lo a ken tir an ni ta. Awmze neiin nakinah Lalpan la tar chhuak ang tih ka ring. Chung ho chuan keimahni tluk hian kan tawng hi an thiam a, keimahni tluk hian kei ai pawn mahni pawh ka thusawi kha comment pakhat ka zu chhiar a, mei ti tawh suh a hne awm lutuk tia, hne awm chung chung khan min lo ngaithla ve kha a ropui ka tia. Te te atanga mei tih chuan han sawi bar bar chuan mai han tih kha a har leh ṭalh ṭhin a kha kha. Tih dik chu ka tum viau thin a, ngaihdam ka ngai a ni tih ka hria, ka nui zeh em em a ni. Tiang khan enge ni seilenna te an a zir lo a, kan lo hmang chhang tawh kha kha Leili khan hriat loh karah a lo ti leh thin a, a hreawm thin khawp mai. Ih chu chu thenkhat tan chuan ngaihthlak kha a lo hreawm thin kha a lo nia. Chuanin chu chu khami hunah khan ram kha a lo lut tawh a ni tih kha ka zuk sawi tum a chu. Enge ni, keimahni tlukin kan language engkim hi an hrefiah thiam tawh Tuikuk te Chakma ten. Tichuan vawiin ah hian keini chuan Pathian thu kan sawi a, Pathian thu karah hian Mizo te hnam anga kan zalenna tur kan zep a ni. An hriatthiam kil kela kan sawi chuan Enge ni, kan kawng hi an lo man ve zel dawn a ni tih kha Pathianin min hriatthiam tir ta. Chu tak chu hmanniah khan tehkhin thuin ka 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 ang a tih Isua hunah khan kan lo lut tawh a, ram hi Isua hunah khan tehkhin thu chauh a sawi theih hun a lo lut tawh a ni tih kha ka zu hrethiam ta a ni chu. Tah khan ka tawngtai hla kha keima thlan a ni lo a, tah chiah khan ka rawn fiah ta em em mai. Chuvang chuan. Hei, kan kal zel dawn a, Bible kan hriat a ngai a, kan thawnthu pawh kan hriat a ngai a, chu chuan ram hnuh luhna turah khan kan lut zeuh zeuh zel dawn a. A hrethiam ten a fiah em em a ropuiin tih lai khan a hrethiam lo te chuan a ngaihna an hre dawn lo ni. Chuvang chuan fin a hun tawh dawn a ni. A chhan chu a hlauhawm a nia. Thupuan te pawh hian tia khatih hun lai khan Rom hnuaia hlauhawm lutuk leh Kristian nih hlek pawh tan thihna hmunah an awm khan thupuan van lam atanga Johana hnena Pathianin a pek khan thuruk in a sawi ta. Thuruk a ni a, thlarau a hriat chi a ni vangin thupuan hi vawiin ni thlengin tuman an hre tak tak thei lo a nih chu. Mahse a hria tan te chuan fe em em a, khatiang tiat chiah khan Pathianin he hnam a lak chhuahna turah hian tehkhin thu hrethiam nih a ngai tawh ang ka ti ni chu. Tehkhin thu hrethiam nih a ngai tan tawh ang. Chuti lo chu Nichinama biak a sawi ang khan Orthodox Christian leh Liberal Christian kan indo tan dawn tia kan hmelma ber pawh Bible sawi ang chiah khan kan chhungte zinga mi an ni tawh dan ni chu. Kan hmelma ber pawh Bible sawi kan chhungkaw zinga mi a ni tawh dawn. Mizo puite kha kan hmelma a ni tawh dawn. Chumi inthialah chuan vawinia hian ah engmah tak tak an sawi lo an tih tur mahse thurel inthup te hrethiam thei turin Lalpan kan beng leh kan ngaihtuahna te a mite a hawn a ngai. Chutah chuan hmanni pungkhawmah khan sawi tur engmah nei loin neih sa loin ka lo kal mahse mipui lo kal khawm ten an rawn dil a zir khan thuruk a chhuak thin a ni. Vawinia pawhin ka sawi duh chu mahni ai tam kha thuthlung miten ram kal zel dan tur Pathianin he kan kawng tur Lalisua Krista lal berna ram kan siamna tur ah hian enge min hrilh ruk tih hi inhriat duh chuan a ngaithla a dil thlarau kha tam mai sela thuruk kha a inphawrh a inphawrh mai ni maw. An lo kal that duh leh leh kan sawi lo anga tikhan chu chu Pathian thuril thuk tak a ni. A mite thliar hranna a ni. Ka biram ten ka aw an hria ang a tih a thliar hranna a ni tawh a ni chu maw. Chumi ah chuan ram hi a lut dawn a. Krista chanchin tha, ama chanchin ringtu chanchin tha, ringtu nun tur mah Tehkhin thu chauh a a sawi a ngaih lai chuan vawiin nia chuan ringtu nun chu tehkhin thu ngai lo, tlang rawt rawt pawn hlauhawm a awm lo a ni. Tlang rawt rawt a sawi hian ringtu nun hi hlauhawm a awm lo. Mahse chu tuna kan sawi tur hi chu ram thu a nih vang hian tehkhin thu a ngai a, a hrethiam lo ten an hriat thiam miah loh a ngai tawh tih kha thu hmahruai ang deuhin kan sawi duh a nih chu. Chuvang chuan Pathianin Machhuani te, Mabiaka te pawh hruai zel anga. Eng nge min la sawi tir dawn ka hre lo a. Lal Isua Krista lalna ram kan sawi thin a, Jerusalem khu a hungna khaw hungna pawh nei lo khawpin, a mitpui tam avanga khaw hungna nei lo khawpin Jerusalem khu a la awm ang a. Zakaria ziakah chuan putar te pawh tiang hawl bauh bauhin Jerusalem kawtthlerah te chuan an la kal dawn a ni tih a kan sawi vung thin kha Pathian miten Lal Isua Krista te la khawvel hi ro an rel ni a thleng dawn. Chutah chuan Pathian mite nihna chang zo lo tur pawn khawthim a awm dawn tlat a ni tih hi kan hriat a ngai tehkhin thu atangin. Chuvang chuan chip te pawh hi ngai. Kan beng ina a ngaihthlak duh zawng chauh hian kan nun hi a ti thi ve thei thin avang hian ringtu nun rawn rih vur ve te pawh hi a ngai thin a, kha kha kan tarlang duh a ni. Tichuanin china ka sawi ang khan ram thu bik ah chuan vawiin nia hian thil tih tur kan nei dawn a ni. Thil tih tur kan nei dawn a, hei hi amah ringawtin he ram hi zalenna nei turin a chhuak dawn ngawt si lo. Tuten maw hna an thawk dawn a ni. Tuten maw hna an thawh mek a kha tehkhin thuten a rawn chhuak dawn a, a ngaithla thiam in nih loh chuan enge maw an tih le in ti mai ang. Chuvang chuan hnathawh hun a ni tawh. Nehemia te nichin sawi ang khan hnathawh hun a ni tawh a. Chutah chuan keini pawh kan thawk mek eng eng emaw kan tia, khang kha sawi vek thei ni tawh lo a. Anni hian sermon an sermon a, engmah an tih chuan pawh kan hre lo. Tah chuan tehkhin nan khawvel danah chuan chutiang i tih dawn chuan Pathian mite 20 23 ah an lo lang dawn i tih dawn chuan in va ngawi ve, rik hu thut a hun lo maw te an tia. Rik hu thut vak pawh a ni lo. A ti tur dik tak Pathianin nu pum chhunga a thlan ten an tih tur an tih maiah hian ram hi a piang mai dawn a ni. A chanve chuan thir kawr an la ha dawn tho tho. Chuvang chuan a tai thler tur hnenah hian Pathian thuruk te pawh hi ka sawi peih vak tawh thin lo hian ka hre thin chang hi chuan. Marawh chu a mite hlang an lo kal hi chuan thuruk hi a chhuak zut zut thin a ni. Chuvang chuan Pathianin min hruai zel anga eng nge ni Pathian mite vawiinah hian mi tam tak inthuruk an awm a, chung ho te chu Lalpan keinina kan va hiah ni loin chung lamin ka siam chhan che i mission ti puitling tawh rawh tiin he ram hi keimah ta tur a maw ti ten an rin phak bak hian Vawi leh khatah hun rei pawh ngai lo. Thla hnih khat lekah hian Pathian hian a mi a thuh ruk te chu a la rawn ti lang em em ang tih hi ka ring bur mai ni. Tute nge ni tih pawh ka hre lo, Pastor Chhawna sawi kha a dik dawn chuan tute nge ni pawh kan hriat pawh tul lo maw. Ram luahtu turte chu tute nge an ni ang aw tiin an thawm erawh chu hria hriain anmahni khan hre tlat lo ni Pastor Chhawna sawi. Kan hriat vek pawh ngai chuang lo. Marawh chu a hunah chuan Lalpan min rawn hriat tir mai ang tih kha Ram thuah pawh ka ring a ni. Tichuanin eng nge ni thil pakhat sawi duh ka nei bawk a, hei dar li a pel tawh a, ka sawi rei hman dawn lo nih chu. Mosia chungchangah khan kan luh duh chu nichina Rom bungsawm pakhat ka chhiarah khan Jentail te ni a kin hunah chuan Israel te zawng zawng chhandamin awm ang an tihah khan ram hi hetah Abrahama hunah khan Abrahama chu nichina Pu Tlanga na sawi ang khan milem biakna atangin milem biakna atangin kohchawin a awm a, engvangin nge malsawmna kha a dawn bik a rawn tih chiah kha ka pu ina a rawn puan ang chiah khan milem a do a ni. A pa milem a do a, milem kha a rukin a rawn sawi vek tawh kha. Khami hunah khan kan ram hi A lut. Ram a lut leh tawh nih chu maw? Khami hunah khan ram a lut leh tawh a. Pindan chhungrila milem ten min hual a, enge a langsar a ni lo mi milem te chu han ti ta ula. Ni lo e, hei cross hlir a nih hi. Mahni chu Independent Day zing khan kan ral leh lama vai ho hi kan Palm Sunday hi copy ve em a ni. An au rual that that a kawng an zawh a. Kristian tih dan te pawhin lo copy ve deuh hlek tan tawh a ni ka tia. Tiang khanin milem pindan chhungra thuru thu thuruk ang mai hian kan ram chhungah hian a lang awm chuang si lo hian Chief Secretary seat ah te milem an awm a, Home Minister Home Secretary engti kan tih ang GAD Secretary seat ah te milem an thu kur tawh a ni. A rukin in zu hmu thiam em? Chung ho chuan kan sawi duh chu nationalism rawn theh tho in India mi nihna khawvel pumpuiah tar chhuah a Mizoram pawh hi India ram a ni tih tih lan tumin nasa takin kan ram chu an bei a mahse. Ma chhuanin Estheri a rawn keu ang mai khan flag, national flag zahawm lutuk ina a tawn ngai loh, constitution a a tawn ngai loh thil tun independence zawng khan a tawng a kan hre vek a chanchinbu te pawh a chhuak a. Nagaland flag hran nei te, Mizoram kan rilru sukthlek ah pawh kan unau te, kan ram min tawngpui tu ten kan sukthlek an hrilh ru reng a kha Mizo tawng an thiam lutuk a ni ka ti kha. Mizo te sukthlek danglam tawh zia hnam a kan luh thuk tawh zia te, ram zalenna chungchang thu ah kan tuipui tawh zia te kha hrilh ruk rengin an awm ve bawk sia, an chuhna telh telh a dawt a ni miah lo ni. Chutah chuan, Hei hi ram inchuhna a ni, Lalpan min rawn hriattir a tih kan unau nun a rawn sawi pawh kha dawt a ni miah lo a ni. India ram a ni tih entirna tur atan nasa lutuka rawn tarlan kha an chak a, Constitution ti danglam hial, flag chungchanga mi ti danglam hialin amaherawh chu e ka che deuh mawni ka tia, i rin aiin kan tar rei a hei an buai ta a ni. A zahawmna bo vek khawpin an rawn inthap a nih chu. Ka sawi duh chu Hindu hi a liberal tawh lutuk. Hei ma biak kha sawi se ka lo ti lo a pawi tak tak a ni a training na kha. Hindu liberal hi kan zo lo dawn chu chu ka sawi duh a ni. Hmanlaia kan Hindu hriat ang kha ni tawh lo a ni. Hindu lalram a nih dawn phawt chuan keimahni lamah hian an rawn in Nge, an duh loh ah khan anmahni khan an rawn intat lut char char tawh dawn a, chu chu pindan chhungril a milem kha a ni. Vuak keh ngai kha a fawng vuantu ni si, tah chuan sawrkharna chu sawrkhar a ni bawk si. Vawiin kan politician te Kristian vek an ni, a nihna dik takah chuan tuna mi ngat phei chu maw? Puan silh tha deuh mai thin te kha an ni tlat a ni. Thir kawr ha lo tak kha an ni thin a ni. Heng zawng zawng hi an hre lo bik a ni lo a, mahse a hma kan sermon Elimeleka kha saruaka a nupui kha saruaka kir tur a nih tlat avang khan engmah an ti dik thei si lo a, milem hmaah kun lo thei lovin kan ei bar a nia, engkim mai kha a nih vang khan Ram hruaitu puan silh te pawh kha thir kawr hma khan an kun thin a ni tih kha a chiang em em mai ni. Chumi ni vang chuan anni lah chuan khami hmaa an kun loh theih lohna kha chu a sum petu a government a kha an ken kha a nih tlat avang khan chutah chuan a hotu ber berah ministry meuh pawn ama duhzawng CS dah theih lohna chhan hi milem indona a ni daih asin. Mna va beih vak vak chi ni miah lo. Milem indona ni daih a ni. Ring lo mite nena kan indona ni daih. Ring lo mite nena kan indona hian kan hrawk an vuan tlat a, a buaithlak em em a, dim tur an awm chuang lo a ni khatah khan. Chutah chuan national a ram ina a duh a phut angin engkim a rawn kal zel a, sawrkar thil a ni tlat si a, awih lo thei loin Kan lut zel a, vawiin nia hian kha milem khan min dawlh mek a ni tih hi sawrkhar kaltlang ten kan ṭamna hmanruain engtinge kan ti ang? A ngei awm ti rawh u. Intodelhna engmah awm loin min siam a, rilṭamin min siam a, tunah chuan an milem min barh lui ta a nih chu. Kan rilṭamna denchhen khan min thlem a nih chu maw? Min bei lut mek a nih chu. Chumi a chu ni ta. Chutah chuan enge ni a lo tlan zel dawn, enge kan la hmachhawn zel dawn kan hre lo. Mahse Pathianin he hnam hi a hruai zel ang a. Chutah chuan Mosia ka luh duhna ah khan kan lut tawh dawn a ni. Lalisua Krista chanchin tha mi zawng zawng chhandama an awmna tur thu ah hi chuan Mi reng reng a ko a te chu Tirhkoh Paula te, Timothea te pawh nupui nei lo thakin chhandamna a pawimawh em avangin khawvel al turin an tlan dawr dawr. Mahse nichina Rom ka rawn chhiarah chuan Zentel te ni a kin hunah chuan Israel a tih chungchang thuah khan kan ram a luh tawh dawn avangin rawngbawlna ki ah pawh thil sawi duh ka nei a. Thil hlauhawm lutuk a awm a, chu chu hnam ang pawn kan tuar a ni. Heti hian kha Kristianna tirhkoh Paula te, an rawn tuhna leh an inpekna ram zawng zawngah chuan vawiin hian Roman Catholic hi a hring ta. An father te pawh pasal nei, nupui nei lovin, nun te pawh pasal nei lovin, chutah chuan an tisa chakna bo bik chuang si lovin, nun thenkhat te pawh tu rai ber nge hre loin sawn an pai sup sup kha. Setana khan kha kha a hmang tangkai em em mai ni. Heng zawng zawng hi Pathianin chi tam tak thla ah lo pung ula leilung hi luah khat rawh u tih kalhna doctrine kha a lo thleng daih mai ni. Paula te kha ka va dem a ni lo, a chhan chu chanchin tha atan chuan hmanhmawh thlak tawh lutuk a nih vang khan an hun pum an pe. Amaherawh chu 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 theh kan han tum ta, Setanan kha kha an hmang ta tak tak ta, hnam kan boral. Ka zuk sawi duhna chhan chu vawiin niah hian Pathian in mi hun a ru ngai lo tih hi Israel lam a hawi leh tan dawnah hian sawi a lo ngai ta nih chu. Chhandamna thu ah chuan mi zawng zawng thahnem ngai ta an tlan a mahse a hun a inzial tawh, a inzial tan tawh. Tunah chuan Israel chhungkaw din chhoh lehna tur thu a ni tawh a, Israel chhungkaw din lehna tur thu ah tute nge Israel hnam chu tih a kan chhuinah chuan khawvel hnam zawng zawng hi Israel chi pawlh turin sawm a bo tir a, tuifinriat kam a chiau a, Tui thir theh darh angin min sawi tir a nih kha. Israel chi nihna mi zawng zawngin an lo neih theihna tur atan mi zawng zawng kha Pathian Lalfa nihna a khung dawn ta. Pathian Lalfa chhungkua lo chhuak tan leh dawn ta nih chu. Chu chu Abrahama hunah a lut leh dawn a. Chu Abrahama hunah a luh leh dawn tak avang khan milem biakna nena indo turin a lut ta nih chu. Ram kha. In zu manin ka ring. Milem biakna nen Abrahama koh chu a awm dawn laia milem nen an insual ang khan he hnam Israel thar ding chhuak leh tur hian milem a hmachhawn a chiangin ka ring. Kha kha Pu Tlanga rawn sawi kha a ni. Ka lo Amen a, a ropui ka ti lutuk a, a ropui thlawt a ni. Chu chu koh chhuahin kan awm tan mek a. Ur khua he Babulon atang hian Israel chi a chhuak tan dawn a, milem nen an insual a nih chu. Ropui tak a ni kan dinhmun chu maw. Chuvang chuan tu chu nge Israel hnam chu ti ta ila, Abrahama ngei pawh milem biakna atanga koh chhuah a nih chuan Gentile atanga koh chhuah Israel thar mi zawng zawng Israel hnam ni turin Pathianin khawvel pumpui hi a din dawn a. Israel mi zawng zawng, Gentile te ni famkimna lo thlen hunah chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih ah khan khawvel mihring an kim ta ni chu a va han ropui tehlul em maw? Tumah Gentile, hetah thuthlung thar Thessalonica, Korinth kan tih ah te pawh hian han chhiar leh mah ro a Kohhran te hnena lehkha thawnah khan Gentile kan tih hi eng nge ni chiah le ti ta ila, heti hian a tawngkam a awm daih. Gentile in nih lai khan a ti. Gentile ni ngeia kan hriat he laia Thessalonica, Korinth khua te an chi hrim hrimah pawh Juda amaw Israel na tel lo kha Krista an lo neih hnu khan an neih hma kha Gentile in nih lai khan a va ti. Chuti nih chuan Krista nei tawhtute chu Pathian Lalfa Israel an lo nih chu. Israel hnam a ding chhuak dawn. Israel hnam Ruthi telin a ding chhuak dawn. Chu chu koh chhuah a nih dawn a, ram atangin milem biakna hmun atangin Lawma leh Abrahama kha koh chhuah lo ni. India a sal kan tang a, kan hotute thiam lo ni, Pu Joseph Rawnga te vang kha nih kan ti a, mahse milem biakna hmun atanga koh chhuah tura duan kan lo ni hrim hrim. Kan hrethiam in ka ring. Kan nih dan tur dik tak hian kan ni vel vek mai nih chu. Kan thanthu te pawh khatiang khan a inkham vel vek mai ni. A ril thei em em a ma chuan i hmang a, kan zuk hriat chhuah te pawh. Chutah tak mai chuan a ni. Estheri ngei pawh kha. Estheri rawn din chhuahna kha khawi hmunah nge? Milem biakna hmunah khan mawle. Kan nih dan tur dik tak hi va han ni tehlul em ve maw? Kha kha ni ta. Chumi hunah chuan kan lut a, Israel hnam a lo ding chhuak leh dawn. Chanchin thahrilna thu ah chuan tlangval thak pawn an han uar ta khawp a. Father, maw, ka va sawi chhiatna ni loin a dik reng! Tirhkoh Paula te zirtirna atang chuan a dik reng, a chhan chu chanchin tha hmanhmawh thlak lutuk avang khan a dik reng mai. Amah chu hun inher a awm a, inzial tur a awm a, Gentile te famkimna a lo thlen hunah chuan Gentile te famkimna tih pawh khan Gentile ten Pathian Lalfa Israelna chi anmahni khan an lo pai ve vek a. Zawn hmuhin an awm ta a ni tih an hriat hunah chuan tihna tluk a ni. Tah chuan hun inzial ralah chuan Israel te dinchhuahna tur Israel lam kaw hain tia khawvel mihring an kim leh vek mawle. Khuti lam khu kan melh thin a ni miah lo. Chumi dinchhuahna tur hunah chuan chumi kan inhrilh mek laiah chuan vawiinniah hian hnam chungchangah te ram a pianna tur chungchangah chuan Christianity a kan inzirtir vawiinnia kan evangelist lar tak tak tih bik nei loin Zothansanga kan tih te Denisa, Frederick-a kan tih te, Krista chanchin tha chuan an tih tur dik tak an ti. Mahse, Israel lam Pathianin a hawi leh ah hi chuan an tih tur dik tak chu Pathianin mi hun a ru ngai lo tih hi ni. An pasal nei, an nupui nei hun te, fa an hrin ve hun te, vawiin nia hian chan, vawiin nia kan chanchin tha hrilh tur hi chu Pathianin khawvela mihring a siam ang taka awm hunah kan lut dawn. Mipa in chi tam tak a thlah a ngai. Kan lo inzirtir lo lutuk a, fa neih tlem te kan lo inzirtir a, vawiin nia chuan maw rei hi a ni lo ang. Kan tan reng a eng emaw kan tih loh chuan maw kan ram hi hming hmerin ka sawi zel dawn. Kan ramah hian Hindu kan tih Kristian theih miah loh, Nepali kan tih Gurkhali ho hi awmsa tam tak an awm. Kan tih Kristian hlei thei hle rawh. Chung ho te leh Chakma te Tuikuk, Hindu, chung ho chu kan ram neih tir hi he Babulon lal hian a tum ber a ni. Kan inhring tlem lutuk hi kan chanchin tha hrilhin Lal Isua tan chuan neih engkim huamin hna zawng zawng pawh huamin kan kal tur a ni tih pulpit tlanga rawngbawlna kan lo inzirtir ṭam kha a tawk tawh. Inhrinpuna hun, lian pui pui lehkha thiam pui pui tur inhrinpuna hun. Vawinia hian Mosia kan luh duhna chu Mosia kha Lalpan a hman dawn khan Media ramah ropui taka awm lai han hman ve mai aw. Media ramah tlanchhiat ngaiin tual an thah tir phawt a. Tuna rawngbâwl tur te hi chu Pathian hianin a duhtui dawn lo teh mai nia, Timothy te ang vel khan ni dawn lo ni. Tual an thah tir deuh phawt a, an tlan chhia a, nupui fanau Jethro fa a va neih tir a, a nih tur zawng zawng a nia, chumi zawh chuan a hmang chauh. Keimah nunah pawh ka testimony kan share duh chu ka nulat laiin missionary inpek ka tum a ni. Kei fahrah ri thei tuman hmeltha bawk si lo tawi bawk si mipa pian tuman min duh pawn ka ring ngai lo reng reng. Missionary inpek ka tum a ni. Mahse nikhat chu Kristan a hmang duh lo che Krista hman tlak i ni lo min rawn ti dawt mai chu e enga tan mah Lalpan min lo ti ve lo. Chung zawng zawng a vawiin nia ka nun rawn indin chhuak ta chu Pathianin mi hun hi lo ru miah a lo. Pasal fanau kan neih te, nupui pasal kan neih te, kan hna tur dik tak kan thawh te, kan lehkha tur zir tur dik tak kan zir te hi ruk a lo tum emaw kan lo ti thin a, kan lo sacrifice hi Setana hnathawh vek a lo ni. Ka sawi duh ni hei hi. Vawinia hian kan fate pawh maw keimahni ngei pawh vawinia hian hnam ropui lutuk vawinia kan hne vel hnam min tawmpuitu ten min ngam lo khawp khan he ramah hian kan lo awm tawhna tura hi A kim lo a hril chunga rawngbawlna kan lo inzirtir dik loh vang a ni. Pawi tak a ni. Chi tam tak thla pung leilung hi luah khat rawh. A tam thei ang ber inhringpuna nation hnam lian lutuk chhuak tura hi Kristianna kaltlang bawk hian Pathianin hnam min ti ral a. Tunah hian kan inzirtir dan hi hnam hmelma a ni tlat a ni. Ka vei tawp. Fa panga ka nei a, ngah min han ti mai nih chu. Mahse Pathian thuthlung kan bawh chhe tlat a ni. Kan hnam a ral a ni. Vawiin hma biaka te lehkha thiam, an ni ang platform tawmpui tur hi hrin loh in an liam hnem lutuk thuthlung mi lakah pawh. Hnam angin a bo. Chuvang chuan Pathian hian a hman duh chuan Mosia pawh kum 40 hnuah hmang tho. Kei pawh min hman duh chuan kum 50 ah min hmang tho. In fate hi maw Lalpa rawngbâwl phawt mai rawh tih ang hi chu ai chuan ka ngaihtuah let ta a. Khang hun chhung zawng zawng khan Mosia ang chiah khan thla lerah puitlin ka lo zir a, ka lo ei tur atan ka lo tha daih zawk a ni tih ka hmu chhuak a ni. Puitling loin rawng kan bawl a. Missionary ah kan tir a, sawn pai leh ten then an lo haw a, puitling lova rawngbâwl hian awmzia nei chuang lo reng reng. Meizial zumi in a hrin che chuan meizial i ngai pawimawh lo, meizial zumi tho a hring. A hringtu tur a zir zel khan a hrin chhuah grape kha a lo tha thin a ni. Rawngbawlna hi kei chu Pathianin min hriattir chu vawiin nia hna pawh kalsan ngai rawngbâwl Pathian rawngbâwl em em inhriat hi an puitling tak meuh em tih hi ka ngaihtuah thin a. Krista thubul bak hi an va la sawi lo reng reng. Krista thubul bak an sawi lo reng reng. Chuvang chuan vawiin ni atang chuan he ram hian a tih tura chu mipa in a tih tur dik tak nupui fanau a nei anga fa tam tak a hring anga hnam a khawih pawi lo ang. Vawiin hian mang anna chu hnam kan inhring tlem hian hnam a khawih tlat a ni. Hnam hmelma a ni maw? Tin kan eizawnna tur te a tawpah chuan Pathian hi maw mi pakhatah tum reng lo. Evangelist ropui deuh te kha a hnu lawkah chuan a tei ve mai mai a, midang a rawn hmang leh dei. Keini pawh i rei min hmang kher lo vang. Chutih hunah chuan an nupui tur kha min an lo nei fai vek tawh. An hna tur te kha min an lo thawk fai vek tawh. Lalpan a hmang reng tawh si lo a, beidawng deuhin an tei an tei mai a ni. Kristianna a Pathian ina min duh zawk chu mihring hi kan nih tur dik tak kan awm dan tura kan nih vek a, nun kan chhir chho a, kan fate pawh naute lem ni lo e, kan fate pawn an naute Ka fanu khan naute lem milem ka hlui a, milem chu be mai ang chu. Ni loin a nau kha i hring zel ang a, a hrin tur zat Lalpan a pek che a hring a, a nau a awm ang, a tak takin hei kei chu ka fanu hian a naute awm chhuak tlat a ni, a naute khan awm chhuak tlat a ni. Chu zawk thil dik tak hi dik lo angin Setana hian kan ramah hian a chantir. Christianity hi kan inzirtir dan hi a pelhsawlh lo tam zia hi ka ngaihtuah thin a ni. Chu chuan hnam boralah tunah hian min siam. Hnam boralah min siam tlat a ni. Chuvang chuanin ka ui thin a i ti mai ang. An nih tur dik tak engkim eizawnna pawh chutah chuan Lalpan a hman ah chuan Eng nge ni, ram pawh hnam pawh a nih tur dik tak a lo ni chhuak ang. Chu chu kan sawi duh chu a hma mi kha ka va sawi chian ni lo a, chhandamna thu ah chuan hmanhmawh thlak lutukin Tirhkoh Paula te pawn tlan, Timothe pawn tlan, vawiin ni ah chuan ka hriat tawh chin ah chuan thimthuah hnih ring te pawh han ti teng a, a hun lai chuan ka va dem a ni lo. Keini pawh maw ka han ring tak tak chu maw? Suitcase ah kawr rei deuh pawh lei tur nei lo mai la, tet mai lo tur te, puan pawn fen tun thlengin ka la khung khawm asin, ring tak ka ni, tlan mai thei turin. Mahse Bible in a sawi ang pawh chi thlahtute ni ata kha khawvel chu a la ngai reng alawm, Lalpa hi e a lo kal dawnin tihna hun pawh a ngai reng alawm. An ti thin. Chutiang deuh chuan Pathian hun leh kan hun a in an lo vang hian Pathian thu kan han sawi hian tuna thleng mai tur angin mi kan ti hmanhmawh thin a. Chutiang chuan Lalzawna te, Vanawia te hetah mi an lo tlan sual a, Shillong atang ngei pawn kan hmelhriat chhungkaw tam tak te tlangsam ah an pem a, vawiin ni ah chuan an hnathawh duh tawh lo, engmah an nihpui tawh lo a, lunglum mai tur kha kha China ral tho a ni. Khami beisei avang khan vawinia chuan an nih tur ni zo loin hna hniam te ah bul an rawn tan leh. Keimahni vanga mi nun leh chhungkua lehkha zir tur te, an nupui pasal tur, an an fahrin tur zawng zawng hi kan hmanhmawhpui leh eng emaw kan tih lutuk avanga miten An chanchinah anmahni chhungkua Pathianin malsawmna a pek tur chan an tam tawh lutuk a, hei hi ka sawi ve duh hrim hrim. Pathianin mi hun a ru ngai lo. Ka sawi duh chu kei pawh ka hun a ru lo. Engkim mai hi awmpui pawh ka nei chuang lo, office pawh ka thulh chuang lo, amaherawh chu hunah hian sawma pakhat chu awm ve. Sum chauh sawma pakhat kan pek tur a ni lo, Pathian hian kan hun pawh hi a sawma pakhat min han chhing chu tlan nal nal zel mai. Ka hun a sawma pakhat chu min chhing ve thin a, vawiin pawh ka lo kal mai. Hun a sawma pakhat chu tlem tak a ni. Sumah pawh hian a tlem lutuk. Chutiang chuan Pathian hian rawng min bawl tir dan chu. I duh zawng i i khawvel ei awm dan tur ti char char la i hman hun ka lo nghak ange min ti mai. Ka hman hun kha hman loh hlau hian a phe dawr dawr ni berin ka hria. Pathianin kan fate hnenah pawn mi hun a ru ngai lo. Chu chu hei kan thiannu pawh hi an fapa hi Pathian koh a ni tih an chiang a, a zir zawm zel dawn em? Zir zawm e. Nupui te pawh nei ang. Chutiang chuan kha vangchhia a ni lo, khampat kan kal dawnin mi pakhat chuan min rawn zui ve a, a rawn kal ve dawn nge dawn lo a hre lo. Thim hi ka ring a, hei ka rawngbâwl pawh Synod ah hnuaiah i ti mai ang, Revival Speaker a zui ve thin a ni. Amah pawh khan a kal hrang ve thin a ni. Chutah chuan thim kha a ring ta lutuk a, a thu tawp engmah rawng a bawl thei tawh lo a ni. Chutah chuan khampat kan kal dawn khan min zawt a. Nupui tur ka duh a, ka nei a, ka la nei hman angem? A han ti mai nih chu. Kan thusawi hi a reality a inhnah loh chuan mi nun kan ti chhe vek thei a ni. Chutah chuan, Aw, nei rawh, fapa, fa pawh i hring hman ang ka tia, pahnih tunah nei, a la thleng chuang lo reng reng a ni. A thleng lo ang kan ti lo, Pathian hun i chhiar thiam loh chuan i thusawiah khan mi an hmanhmawh lutuk chuan an nupui tur, an pasal tur, an hnathawh tur zawng zawng kha an chan vek ang a, khawvel a la awm zel si ang a, ring lo mi te fa ten MCS an nih khalh ang a, IAS an nih khalh ang a, officer lian MIS, MS engtinge? Engineering service te an luh khalh vek ang a, chutah chuan hetah secretariat ah a fawng an vuan ang a, thuthlung mite kha kan rum kan rum leh a ram rorelna hnuai khan kan tih tur kan lo ti ila chu kan nih tur kha Pathian mi tak tak ten kan fate nen lo ni ila chu saw laiah sawn a fawng vuantu ah kan tang daih tawh ang, kan lo inhring lo lutuk te hi Pathian mite hnam thu ah pawh kan tihsual a nia. Hnam dangin min zep ral mahse Pathian min zep ral dawn. Pathian tun atanga kum 50 hi en leh ila chu maw Mizo kan tlem ngawt ang, Chakma leh Tuiku kan tam daih tawh zawk ang tak takin. Mahse Pathian hian hnam a lo thlang tawh a, Kraws in min lo zawng hmu tawh a, Pathian Lalfa nihna min lo pe tawh a, khawvel khawih a chak tawh si a, min ti hram hram dawn a kan van nei khawp mai. A tlem a tlemin Lalpan min buatsaih hram hram dawn a. Kan van nei khawp mai tih te kha kan thal duh a nih chu. Vawiin chu a chi chawm ka sawi engtin nge ka ti ang, ka sawi dar nuai a, in lo rem khawm thiam mai dawn a nia. Amaherawh chu Pathian hianin min hruai zel ang a, a ram thu ah pawh thil kan sawi chhuah loh tam tak tih kan nei a ni. Pathian miten lalna an chan tur atan thil tih kan nei a, khang zawng zawnga kha sawi theih loh a awm tawh a ni. Chutah tan chuan Pathian mite pawh Lalpan min hmuh tir zel a, kan hlim thei em em a, ei hei ngei hi chuan ram a khawih thei ang tih kan ring. Chung chu pawl chhuak a maw? I thuthlung mi atangin a ni miah lo. Vawiin nia rorel lai mnf kan tih te Congress ah te pawh Pathian mi inthuk ru te kan hmu zel a, ropui kan ti lutuk a. Heng ho hian Lalram an rawn din chuan rorelna an chelh chuan Kan ram pumpui hi Ninevi khua ang khan sai ip puan sinin rorelna thut phah atangin kan la kun lo ang tih tunge sawi thei. Highfield tlang te khi thlarau in missionary ten hriak an rawn thih an ke nghah chhan hmasa khian ri hut hut khawpin he ram hi Pathian Lalram atan kan din chhuak lo ang tih a sawi theih lo ni. Pathian mite Pathianin an mawng a dek a, awm hle hle thei loin a siam tan a ni tih kha kan sawi kher ngai loin an Pathianin hna a thawk mek a ni tih khan kan khar duh nih chu nute kan ni a, ei rawngbawl te a ngai ang a, kan duh tawk ange mah biaka kutah hun kan dah leh ange.